Bung sawm pakhatna. Bukna dik lo hi Lalpa mithmuhin thil ten awm a ni a, khin dik chiah erawh chu a lawm zawng a ni. Chapona a lo awmin mualphona a lo awm a, inngaitlawmte hnenah chuan finna a awm. Mi fel rilru thatna chuan anmahni a hruai ang a, mi vervekte luhlulna erawh chuan anmahni a ti boral ang. Thinurni chuan sum leh pain tangkaina a nei lo vang a, felna erawh chuan thihna ata a chhan chhuak ang. Mi tha famkim felna chuan kawng a kawh hmuh ang a, mi suaksual erawh chu ama suahsualna in a ti tlu ang. Mi dik tak felna chuan anmahni a chhan chhuak ang a, vervek taka titute erawh chu anmahni pawikhawihna ngeia manin an awm ang. Mi suaksual chu a thihin a hmachhuan chu a boral ang a, thil tha lo titute nghah fak chu a boral ang. Mi fel chu mang anna ata chhuahin a awm a, mi suaksualin a hmun chu a luah thung a. Pathian ngaihsak lo mi chuan a kain a thenawmte a ti boral a, mi fel erawh chu hriatna avangin chhanchhuahin a awm ang. Mi felte chunga thil a tluan laiin khua a hlim a, mi suaksualte an thihin au dur durna a awm thin. Mi felte malsawmna in khua chawimawiin a awm a, mi suaksualte ka erawh chuan a tichhia. A thenawm hmusittu chuan finna a nei lo va, hriatna nei mi erawh chu a ngawi thin. Mi kam tam tei ruai mi chuan thuruk te ti lang a, mi rilru rinawm nei mi chuan thil a thup thin. Inhruaina fing awm lohnaah chuan mite an tlu thin a, remruat thiam tamnaah himna a awm. Tu pawh ram dang mi tana mawhphurtua insiam chuan lungngaihna a insiam ang a, mawhphurtua insiam hawtu erawh chuan ngaihngam taka awmna a nei. Hmeichhe tha chuan zahawmna a chang ang a, pawng lak ching mi chuan sum a chang ang. Zah ngai thei mi chuan ama nunna atana tha a ti thin a, mi nunrawng erawh chuan ama tisa buaina a thlen thin. Mi suaksual chuan bumna hlawh a dawng thin a, felna tuhtu erawh chuan a tak tak hlawh a dawng thin. Felna a nghet taka ding mi chuan nunna a chang anga thil sual umtu chuan ama thihna. Mi rilru bawlhhlawh te chu Lalpa tana tenawm an ni a, an kawnga mi fel famkim te erawh chu a lawm zawng an ni. Inthurual mahsela mi suaksual te chu hrem lovin an chhuak lo vang a, mi fel thlah te erawh chu chhan chhuahin an awm ang. Hmeichhe hmeltha ngaihruat thiamna nei lo chu vawk hnara rangkachak khang vuah ang a ni. Mi fel duhthusam chu thil tha chauh a ni a, mi suaksual hmachhuan erawh chu thinurna a ni. Sem darh chu pun leh zualna a ni a, mamawh tawka liam kawmpui chu tlak ranna a ni. Mi thil phal nunna chu tih thavin a awm a, tui leh thintu chuan mahni pawh a inlei a ni. Buh kawmpuitu chu miin an chhia an lawh ang a, a zuartu lu chungah erawh chuan malsawmna a awm ang. Thahnem ngai taka thatna zawngtu chuan duhsakna a zawng a ni a, pawi khawih tur zawngtu erawh chu ama chungah a thleng ang. A sum ring mi chu a vuai ang a, mi fel erawh chu hnim angin a duh ang. Mahni chhungkua tibuaitu chuan thli a ro chung ang a, mi a chu mi thinlung fing chhiahhlawhah a awm ang. Mi fel rah chu nunna thing a ni a, mi fing chuan mi rilru a hneh thin. Ngai teh, mi fel mah leiah hian thungrulh an nih chuan mi suaksual leh thil tisualtu chu eng ang taka nasa lehzual ni ang maw?